Pu Lalkhawsiama Vaphai thil tawn kan ngaithla leh thei dawn ta e. Ngaihnawm leh hle tur ah ngai ang. Tunei lo ngaithla ang u. Pu Siam chibai le. Chibai le. E hei inkawmna kan han nei leh thei a, a lawmawm hle mai. Ni e, hei hun tha kan han nei leh thei a, a lawmawm e. Chuan mahnia ka inkawm khanin insumdawnna ah khanin la sawi zawh loh kha awm deuh in ka hria a, hei chet chhiatna lampang ang chi te leh nuihzat thlak ang chi te khang te kha a bul tan a kan han hmang chho dawn a mi? A hmang chho mai ang hian. Aw aw. Kan sawi mai dawn em mi? Aw pawi hlei nem. Burma lama kan zin lai khan Order Hotel khi khitah lei dawhah Paihte ramah khian a awm ve a. Chutah chuanin Order Hotel lah chuanin chaw kan order ve thin a. A order tuah hian ka tang thin a. Kei hi chaw heh mi te ka nia, tin thiante pawn heh tho an chin tak hi chuan Chaw hi kan lo heh tlangpui a, mi pathumin chaw kan ei dawn chuan panga in kan ei dawn kan ti a maw? Aw aw. An order mi panga ei tur khan kan order thin a. Aw. Chuan mi pali kan nih chuan pasarih in kan ei dawn kan ti a. A kal tuah zel hian ka tang a kei hi i Pathian zarah i ka lo chau lo deuh thin a, thianten rawn thlen huna chaw ei theih mai tur hian Chak deuh hian ka lo kal hmasa thin a maw? Aw aw. An hotel ah, hotel siamtute hnenah khan sawitu hi ka ni ziah thin a. Tum khat chu thil buaithlak ve deuh mai kan tawn chu. Tikhan pa panga pa aw pali kan ni a chumi tum chu. Chuan ka kal ta ngar ngar a, order hotel pan chuan ka han thleng ta a, hei kan lo thleng leh e, chaw inchhum a ngai ka ti a, engzat nge nih min tia pasarih ka ti ta, pasarih chaw tur chuan chhum ta a ni. Chuan ka hnuah mi pahnih an rawn thleng ve leh a, chu chuan a min rawn min lo chhum ve leh rawh u an ti ta. Chu pakaw ei tur an chhum a nih chu. Aw aw. Chuan ka thiante khan rawn thleng ta a, pali kan ni ta kei ni kha chu maw. Chuan chaw ei chu siam rawh u le kan ti ta a, an han siam ta a, kan han ei kha. Pasarih ei tur tih kha pa li chauh kha kan ni a, kha kha chu a awm kha nuam lo khawp mai a, hotel neitu pa pawh kha mahse a hmelah tih ngawt lo chu tawngkam kha a nei han tawh chuang lo va. Chuan kan ei ta a, pasarih ei tura a siam kha kan ei zo kan kham ta lo va. Kan hnua rawn thleng mi pahnih ei tura an chhum kha ka han suan thla a, A neitute pawh be chuang lovin kan ei leh ta, kan ei zo leh ta vek mai ni. E khai ho. A hotel neitu pa kha lungawi ta lo. Hei Burma tawng te chu Kawl tawng an hmang a, e ka sung, ka sung nasa lutuk. A tia thin kha ur deuh dawn dawn a, thin ur tak tak ngam meuh si lo khan. Chu chu keini lam tawngah chuan a ka chawi belh. Ka hlawk lo lutuk a tihna kha ni ta maw? Aw aw. A, i chaw ei pawh hei ka chawi belh nasa lutuk. Pakaw ei ringawt mai pali min ei zo va, engmah sum hmuh tur nei a hnekin a ka chawi belh ringawt mai a tia a phun a phun mai a. Mahse, tih vak ngaihna kha awm tawh chuang si lo a, kan ei zo tawh miau sia. A khang te kha a khual han din tak ah chuanin kan lo rawp ve te pawh nia tin chaw hi kan heh tlang reng reng a kan thu pawh. In ei ve hlak hrim hrim a nih chu. Nge kan ei a pakaw ei tura chhum pali na ei zawh vek mai kha chu a neitu tan pawh ka chawi belh tih kha awm ve viau a nih hi ka tia. Aw chuan pali ei lam ang chauh chu in pe tho bawk sia. A pe tho ve, pali kha kan ni miau si. Eh, a pui ṭiah ṭiah hle mai. Kan ei hnem asin. Chaw in heh bawk a, a chak pawh in chak ngei ang a. I chakna lam. Chaw ei theih deuh chuan ni e, tha hi lo awm deuh nge nge a. Chuan kan rinna chungkhat chu kei chu motor rui mi hi ka nia maw? Motor ka chuan tawh hi chuan ka thi lo chauh hi ni mai a. Ka rui thin em em mai tum khat chu Silchar kan zu dawr tur zu kal te chu tikhan tuh chung hun lai chuanin convoy ah khan kan chuang a ni ber a bus te kha tam lo a. Convoy motor ruak Aizawl lama an thawmhnaw rawn dah haw thla leh tura kha kan zui ta an thawmhnaw la tura kha a ruakah kan chuang thla ta a, ka ui nasa khawp a, kawnpui kan zu thleng kha kan chuanpui tam zawk kha chuan chhuk ta a, a motor kha thawl bawk a. TMB chhuatah thelret puan ka pha a, ka mu ringawt mai a chang leh kawng a chhe bawk sia chang chuanin zangthal a te khan min thap a chang leh ka sawi sir a, buh thapin min thap hi ni ber mai a. Ka thian khan ka motor rui kha ka che hlei thei lo, ka thian te khan min veng a, ka pawisa pai te ka lo thlauh rum mai a, chumi tum chu amaherawh chu ka bula thu vai ah kha vai police lam ni awm tak a nia ka tia CRP nge niang CRP te pawh ni zawk mai thei a chu chuan a lo chhar a ka pawisa te pawh kha min pe leh ta a fel ka ti khawp mai a kha vaipa kha tichuan Silchar chu kan zu thleng ta a Silchar atanga kan rawn haw chho leh chu Champhai kawngah kan rawn kal chho va, bus ah ka rui em em mai chu mi tum chu ah Aizawl atang chuan bus ah kan rawn kal thung ta a. A seat hnung hi a sei a a mut theih thin a ka tia seat hnung ber hi ka chuh a, ka bulah tlangval pakhat hi a thu ve a, intibawih deuh mai, kekawr zuih tak mai hi ha a. Lukhum parh hi khuma kei kha bulah thu thei lovin ka mu ta, ka luak ka luak mai a, a mei kha a zu thin a ni. Tlangval chuan a ngawi teh thian pa, ka rui si a, mei hi chu zu lo hram la a va tha ve mawle, hei min ti rui zual a ka tia, cigarette kha a ni leh nghal a mei zuk kha. Rui a ti belh chhah lutuk a, a zu zo va ti khan paih duh chuang lo va, a duh hun a zu leh thin a, tum khat chu ka insum hlei thei lo va, thut pawh thu thei lo mu reng kha ka han tho thut a, a meizial kha a hmui tel khan ka han pawt thla hlawk mai ni. Aw aw. Tukverh ah ka thlawh chhuah sak ta a, ka mu leh ta, khami tum kha. A kha tlangval kha a zai dam ngawt mai ka tia. Engmah kam khat mah kha sawi miah lovin tichuan ka mu leh ta mai a. Zu tawh miah lovin champhai thlengin a awm ve thei ta a. Ka thil tawn mak a nia. Tin, TMB chunga motor kan han chuang reng reng hi ka thiante ho hian min veng a laiah hian Min hual tlaih mai ka tla tur veng hian. Tum khat te chu bak tawng kan thleng chho kha kuari kawng lei deuh mai hi lo awm a. Driver e chhuk vek rawh u hei. A a hlauhawm em mai motor a let palang te hlauhawm passenger chhuk vek rawh u tih a ti ta. Thiante kha chuan chhuk ta vek mai a. Kei kha chu chhuk hlei thei ka ni lo bawk nen. Ama khawm mai motor an ruih hi chuan rilru ngaihtuahna hi lo tawi thei hi lo nia. A duh leh lum daih rawh se ka chhuk dawn lo reng reng ka tia. Chhuk duh lovin tikhan kan kal tlang ta Pathian zarah lum lo te chuan kan han awm a. Khatiang reng reng khanin motor ka ruih avang hian a har zin hi ka tan a har a. Chung lai chho chuanin la ti tan te kan nih avangin keimah hi ka zin chhuak nasa a bawng kai te pawhin Aizawl atang te pawn ke hian ka haw zing a maw? Ka motor chuan hreh avang hian thiante hi lehkha thuihhruai ten lo nih tlangpui deuh bawk a, an fel a, ke in min haw pui thin a hetah Sate tlang dungah tichuan Chhiahtlangah. Sailama chhiah tlangah kan kai thin a, aw ni lo lo zawk tak aw Hmuifang atangin ai khua lawk nge khua kan theihnghilh lawk chu. I kein Champhai leh Aizawl inkar ka kal thin tia chuan Vaphai leh Champhai kha kilometer 82 a nia. Kha kha ni khatah i ban an ti tlat mai hei hi tak tak a mi? A, hei hi chu khua changa bar ruala ka kal hian tlai lam dar hniah chuan ka thleng thin. E khai aw, engti kalin nge maw i kal em em le tiraw? Tum khat te chu chutiang in sawi takah chuanin ka ka thianpa Pu Keilia nen Zan lam atang naktuk chu kan phaiah kan kal dawn nia kan tia ka fate salai Champhai zawla Pu Chhinga English medium a ka dah lai a nia. An chhuah kha hnai tawh si a, an chhuah va nang tura kal tur khan kal zin deuh kha ngai a. Tlai dar thum vel bawrah khan an chhuak tlangpui thin a. Zan lam atangin dil kawnah zing chaw eng aw naktuk chu ka ti a. Vaphai atanga dil kawn i zing chaw ei tum chu hla ve ang reng khawp mai a. Kan kal ta lawm khuan var tawk khua var tawk tih khan kan chhuak ve reng reng a. Hmasa ngar ngar kan kal ta zel a. Dil kawn kan thleng tep tawh. Dil kawn thleng hma lawkah kawng chho tlem hi a awm a. Chutah chuan ka thianpa khan e khai ka ti thei tawh lo ka ril a tlam chaw ei ang che rawt ta tlat mai a. Aw. Tui pawh awm lo. Dil kawn atanga KM khat tha vel a nia nga. Tah chuanin zing chaw ei a rawt ta sia. Zing chaw kan ei ta ringawt mai a. A mi tum te kha chu Kelkang han thlen hram, Dilkawn han thlen hram kha chu a thlam ngai tun hnu zel atan pawh han sawi atan ka tia chu kan thlen lohna KM khat tha vel chu nih chu. Kan khua tang chuan a hla ve alawm. Champhai kha a va hnaih kawk tawh maw? Chuta tang chuan Champhai chu a KM ang zawng chuan KM 20 bak a ni tawh lo vang a, 20 thla vel e, 20 bak a ni lo vang. Tih ang chuan chutiang chu a nia. Chumi tum te kha chu ka thianpa kha chau lo sela chu dar khatah chuan kan thleng hrim hrim ang. Keimah dar tlai lam dar khatah kha chuan ka thleng thei ang a. Chuan maw? Aw. Chaw kha in heh bawk a, in chak dawn bawk tih kha hriat a. Aizawl ei bawng kaih khanin Kalvat a bawng tla kha a ke leh mai a man khanin i pawt chhuak mai nia khan ka hria. Khami bawng kha a lian em engtin nge i pawh chhuah dan kha a pui em em sawi teng a. Kha kha. A hei kawl bawng pangngai, bawng pangngai hi ni ve mai a maw? Lian em em ni lo a, teh pawh ni lo bawng pangngai. Hei Aizawl lamah te pawh an rawn kai duah duah thin a bawng hi chu maw? Pangngai khai lo hmu ve thin in ka ring a. Kha kha nia a Pu Denga te in bulah khan kawr a awm a tah chuan lo tla a, Pu Denga nena kan in agent lai a nia chu chu. Chuan zing lamah a tlangval ho panga rual lai khan in lak chu an lo tum a, an lo la hlei thei lo ni awm a nia. Kha kha kei kha ka mu kha Pu Denga la va kai tho teh u. Pu ka siama kha ni kha Pu Tlang siama pawh beih ngam hial la insawi a nih kha a lo ti ni awm a nia. Min rawn kai chho ta. A thlak pawh in thlak hman lo an kekawr te nen ka phei a. A ke hma lamah leh a meiah hian ka va dawm a ka khai chhuak a. Chu chu lo mawle kha kha aw. Engtin ka khai chhuah thei zawk le? Pu Denga phei chu ka tawhin e khai. Siama hi Tlang siama pawh bei sela awm tak a lo nih hi a hma chuan an sawi pawhin awm lo ka tia ka nuih za deuh viau a. Heti anih chuan lo cho ngam ve awm pawh nih hi a ti e ten tia chu chu ka hre zui tawh lo va maw kei chuan. A nih leh Pu Tlang siama chu i lo cho ve deuh hrim hrim a mi? A cho hran lo ve chu tun hma khanin. Mizoram chakah chuan Pu Lalkula kha ni ta maw? Aw. Kan lo chhuang ve a, Mizoram mi te ina kan chak neih kha nia. Chutih laia Burma lam atanga lo chhuk Pu Tlangsiaman a rawn hneh ringawt mai kha ka lo tlawm la ve deuh mawle. Chuvangin cho pawh ni lo a Pu Tlangsiama hi chu han beih ve chin chu ka va chak ve. A duh ang hi chuan min khawih bik lo ang tih thu kha ka lo sawi kher kher mawle kei pawh le. A hneh phei chu keini chuan kan hneh dawn lo, engmah thiamna nei kan ni lo a, zir pawh ka ni lo a, ka tlawm lak tawng ve mai mai nia maw? Mizoram chak kha tiang a rawn hneh thlak thut kha Mizoram a awm tan chuan ka lo tlawm la ve mawle. Ani chu e hei tin han cho chin a han inbei chin a tha dawn nia. A ni maw? Aw. Kung Fu i zir chanchin kha hriat a chak awm tlat. Ah, kha kha Kung Fu. Burma bag vel ina Kung Fu zirtir tum dan che kha. Aw. Kha thil kha a ni tak asin. Ah, a khawchhak lam sipai bang a nia. Black belt ka ni a tia maw? Mi pawn black belt a ni tih hi chu an sawi a, ama in sawi an hria nge phei chu ka hre lo a. Ku kan khaw thenawm lei leh dah pawh khuanin tlangval ho a zirtir thin a. Lawmman te khan siam ve thin a, chutiang chuanin An zir tluk tluk hlawm a. Chutih lai chuan a lo zin chho va, kan khuaah kan inah a lo leng a. Pu Lalmanga nen kan lo inkawm mek a. Tah chuan a hei ka lo leng a nia, nang hi sumdawng mi nia, hei foreign ah te inkal thin a. Suam hmang te pawh an tam si a, chung te pawh chu tawk thut thei in ni ve tho va. Chung laka inven him nan kung fu thiam hi tha asin. Kung fu zir ve rawh, khu lei leh tah pawh khuan Pu Zaluai te ho, tlangval Zaluai te ho ka zirtir a, zir ve ta che min rawn ti a. A tha khawp ang chu, chutiang a nih chuan e i thiam reng reng em mi ka ti thiam e. A ti a, amah pawh khan black belt lai nih khan a insawi bawk a. A chuti a nih chuanin min zirtir dawn, ka zir dawn nih chuan kan inbei phawt ang a, ka hneh loh che chuan ka zir dawn nia, ka hneh che chuan zir ngai lo ni mai ka ti a. A ni leh aw tia ka chhuat a. Kan inbei ta chu Pu Lal Manga chuan min lo en reng mai ta pah hian a thu a nuih hi za em em mai a. Kan han inbei kha a ka hneh ta hlauh mai a keimah khan. Eng inbei nge in inbeih? A thiam dan che hrang hrang khan kan innuai ve ni ringawt mai. Amah chu ka man fuh tawh khan a chhuak thei lo va maw? Aw. Man chiah hian a chhuak thei lo. Ani chu ka man fuh tawh hi chuan a chhuak miah lo. Kei chu min han man pawh khan ka chhuak zel sia maw? Chhuak nghal zel a, min khawih tak tak hman lo va. Chuanin a beih pawh ka inbei ve ngial alawm. Thil zir tlak a nih leh nih loh hriat a ngai min zirtir min kan bei phawt ang a, chutlai thiam dana thun ka zir ang ka tih kha nia. Mahse, tikhan keimah khan ka hneh zawk tak avang khan a, a hei zir ngai lo nih hi, zir duh lo mai ang kha ka ti ta. Chuan amah pawh khan a siam thuthlung te pawh nia nga e, kung fu hi chu thiam la chu Mizoramah hian hnehtu che an awm lo vang. I tha tha tlat mai kha chu min ti ve maw? Aw a ni maw? Aw. I hmuh danin chu pa chu kung fu a thiam riau in i hria em? A, a thiam chu thiam a ni i deuh a. Tin, a thiam a ni tih a lanna chu anmahni ram chhungah chu leilet khuaah tlangval ho a zirtir a maw? Aw, aw. Hlawh neiin an zir a nia. Khatiang a thiam lo a nih te chuan a hnenah hlawh neiin an zir ka ring lo a maw? Aw aw. E khai chu pui hle kung fu kung fu chu lo zir ve phei lang chu chu Pu Tlang Siama te ang ti vel chu i len hrep thei dawn nih chu. Thiamna nei der lo a, Kung Fu Black Belt lai ka ni ti ve si kha phei kha chu a ni chiah em chiah lo an phei chu ka hriatpui lo. Ni han beih tak vak mai kha chu a ni. A nih leh maw? A nih leh nangmah hi fit engzah vel ngei nih? Aaa, fit nga leh in chikua ka ni. Aw, aw, e pa pangngai palian tak hrim hrim chu i ni nih chu. Chuanin i chakna lamah khan kan kal chho ta tlang bawk a. In lei let phai duma i tractor tang kha engtin ngei lak chhuah kha kha hriat a chak awm riau mai. Nge kha kha aw lei kan han leh dawn takah chuanin tractor neih hi tul ka tia tractor kan lei ta a. Kan lo kha dum si a, a tan kha hlauhna ka nei a. A hma atangin thil tlawn ah ei saw ka mau te tia vel teng tawng kha a pil vuak khawh a chutiang tia vel chu ka lo dah ro sa a thlam ah Selbunga hi ka operator a ni a khaltu ber a kha ni ta a. Chuan a ke hian hei a dai kawina leh a tan lohna turin kan che thir kha hei a vuah tur a si hi kan vuah sa vek a. Tiang chu ania lei kan han let kha a lo tang duh riau mai a, lo dum si a rit tham si a maw Mahindra hi ania kan tractor kha lian si a. A tang duh riau mai a ke vir hi vir na si a tan hnu hian a tan thuk tak tak hma nawr chhuah loh phei chuan kha kha thingtlawn hlam hnih vel a sei kha a nia ka thingtlawn dah kha. Chu chuan a hma lamah atang hian chen ka rawlh ta hnung lamah ka pu kang thin a tikhan hnung lamah ka nawr chhuak thin a. E khai aw tractor a chu i kut kan a. Aw. Ram thar kha ni bawk a maw? Aw. A tang zing khawp mai a, ni khatah hian vawi khat hi chu tang ngei ngei hi ni mai a, dum deuh lai a chhuh. A tha si ram lung awm miah lo leh lei ram tha tak hi ni avang hian an dum a, an nal deuh an vir tawh hi chuanin A hreuh thuk hma lutuk a, a ke hnung lam te pawh hi rang deuh hian a zat ve hi chu a pil mai ang aw. Ekhai aw chu chu a tractor i put chhuah chu quintal engzat vel nge ni rin? A ka hre lo reng reng Mahindra ho hi nia a rit ve a rih pawh. Aw aw. A tin A puma puk ang kha ni lova, a lu lam chauh kha nia maw? A hnung lam te kha chuti khan lei awm ve reng a, kan driver khan a lo bek ve a. A nawr a nawr ngawt hi chu a lo harh thin avang hian tikhan thingtlawn hlam hnih lai sei kan rawlh a, kan put kan a, kan nawr bawk si kha chuanin kan lo chak the kan chhuak ve leh thin a. Kan tang zing khawp a tum khat erawh chu a ke pil tep hin kan thlam thlangah a tang a, chumi tum chu kei pawh ka nawr chhuak zo bik lo a, a thiante kap kan pun ta a phai bawk lawm a kan thiante ho te. Chu lovah chuan tumah ka pun ngai lo keimah in ka nawr chhuak mai zel a. Buru hle in vanglai hianin khawvel changkanna lang hman ta ulang chuanin ritchawiah te inchaiah te pawh hming thang ve hat tur chu nih chu. Keimah hi heng sport leh eng eng emaw vel kan khaw chhung an neih pawh hian zin mi ka nih avang hian ka awm hun lai hian sport na hi an nei thei miah lo maw inbual te pawh khua hi ka nghak lo lutuk a chuvangin fiamna pawh hian ka tel remchang ve thei lo a han tawn ve pawh kha chak thin a mahse khang hun nghak ringawt a kan zin kawng han tih tawi kha rem ka ti si lo a na lam thahnem ngaih hian a si a han tel ve te chu chak chang chu ka nei ve a. Aw. A nih leh maw? Aw. Sial bing sial beng vih chungchang hi engtin nge i tih reng reng kha kha han hriat a tlak awm riau mai. Umm. Ah. Kha thil kha nge sial hi kan bul ve a. Se vulh tute zingah hian ka tel ve chung lai chuan Pu Sapa te ho nen kan kan thin a kan pawh hi. Chung lai chuan Samthang ramah an tla thin a, Kaikum ram an tia chu lam chuan nei a Farkawn nena an ram ri lam hi. Changpawlah khutah Zalpa dung lamah kan zu zawng a sial kha kan rawn haw chho a, Changpawlah kan rawn chhuak chho a, tah chuan a sepa te kum thum sial kha a lo awm a, ka chhinchhiah loh kha nia. Chi pawh duh lo a ti ve si a, a man thei lo a, hetia sial chhinchhiah lo awm hi chu tunlaiah se inchuh palh te hi thil awm thei a nia. Chuvangin chhinchhiah ka duh. A beng tih pawh ka duh a tia, hei ram chhinchhiahna hi hrang hrang hi kan nei ve maw? A zai, a beng zai te tih pawh te hi hetiang te hian kan chhinchhiah thin a. I man ang hmiang ka se pa te hi min man pui teh a a ti a. A lian tawh sia kum thum sial te chu. A man i duh si chuanin kan man mai aniang chu an i hual ang hmiang ka ti ta. A ram kha leivawk kuang ang deuh hian a awm ve a, thil hual rem ve deuh lai te kha lo ni bawk a. Se dang khan awm ve nual a ti khan se dang karah kan hual ta kan thlur bing bik ta. Kan kal bing ta a. Tichuan, tikhan kei khan ka um zel a, Pu Sapa nen chuan kan hual kawi kan hual kawi tikhan chuan Sapa hmaah khan va chhuak phei kha ki khan lo man ve a, ah Sapa kha pasak ve deuh tha nei ve deuh mai hi ni bawk a, rang deuh khan kei pawh khan ka pui nghal ta a. Tichuan kei khan ka dawm ta khi chu a chhut a chhut pawh kha ngai sia maw? Chuan thingbul a thlawh hma chul na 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 chu thingbul remchang lai kha ah khan ka pawt phei ta sia la chu. Tah chuan thingbulah khan a beng kha kan phah ta a. Chu chu a rawn chhut pawh kha ngai ta a ni lung lungtum hriam deuhin. Kha kha che sawn miah lo tur khan kha sial kha dawm kha a ngai si a. Aw aw. Chuan thingbul lah chuanin a beng chu a phah ta a, lungtum khan an chhu ta nia vawikhatah a pawp lawk thei si lo a. Eheu. Vawili lai kha chhuin ka hria vawili nge maw vawinga vawinga chu ka em chu ka chiang tawh bik lo rei tawh a. Chumi chhung zawng chu tikhan che miah lo khan keiin a ki ah khan ka lo dawm bet ta. Ekhai aw. A hau tak ve khawp mai. Amah kha tal vel awm tho sia. Tal chu tum nasa a ke lam a mawng lam te hi chu che nasa a amaherawh chu A lu a kha che sam thei miah lova ka dawm be avang khanin a chhut chu kan chhu pawp ve thei a, chhinchhiah thei ta. Pu Sapa pawh khan mak a ti ve a, kha kha chu sawi sawi thin a maw? Mihring tan chuan harsa tawp tur a ni ta maw? Mipa ngai. A ki pawh kha heng kiu a chen tlek tawh kha ni mai a maw kawm thum tawh kha chu. Aw a lian dawn tih kha chiang reng a sial phei chu maw? Tun hma sial an nia, tun hma sial kha chuan than te kha tha a, kum thumah kha chuan sepa ka sepa te tih tham khan ni ve tawh a maw? An lian ve ar tawh alawm. Mihring pangngai tlem a voh bik deuh ni lo tan phei chuan a ti han tih chi kha ni lo hrim hrim ta. Sel chutiang han chelh ve thei chu mi ropui, mi ro thap tak chu ni hrim hrim a ni. Tin chu lovah maw? Aw. Kum sawmruk i pel tawh hnua i insakna tur rawhung i sah dan chanchin kha Rawhring phei chu hei chang kual ar ngal an ti mai hi tam ropui si engtin nge khang kha i sah dan kha min hrilh chho leh dawn mi? Umm ni e kha kha hei in hi samruk aw in hi hei kan sakna hi tunah hian a kawmsam lai chu lo Ni ve ta maw? Aw. Chung lai chuan kei kha kum 62 ka nih kum a ni ta. Tah chuan ka pa te ho hi tumah an awm bawk si lo, hmun hrang a awm zo si. Hei in han sak takah chuan rua hi a lo pawimawh sia. Rua hman tur kha sah ngai a, kohhran rua hi a awm a, kohhran in rua an nei theuh kan nei theuh mai a. Chu chu kohhranah lei kan dil a, tum khatah tlawn 30 ka lei a, tum khatah tlawn 20. Tah chuan a ka zukit teh ang ka tia, kan nu phei chuan thiante pawh neih a tha mange kha tia mahse tun hma tangin rua hi chu ka lo kit ve thin a, tang ngai lem lo va. A ngai lo, keimah in ka zu tiang e ka tia. A lei lei na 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 kha chu a pum tha deuh te kha A ngil tha deuh te kha maw? Leh chang tha deuh te kha zawn a lo nia. Ro hung hung nga ruk lai hi a awm a, chuta tha tha chu ka zu la ta a. Hei a hung kar a mi te pawh hi kan sat bung a, ka chawi chhuak a remchang ah tihian ka pawt chhuak zel a. Pathian zarah kum 62 lai ka ni tawh nain ka ka rawk ih kha pakhat mah tang a awm lo, ka pawt dawk vek ka. E khai pui tiah tiah mai vele eni i rasat lai chu eni chak awm hle mai. Tikhan ka sah hnuah motor kal theihna tur motor kalna hi a hla lo a, tah chuan motor in a phur ta a. A hau ta khawm mai kha ka kum te lo tam tawh a chu kum 62 lai lo nih tawh takah chuan maw tun hma kan tha ang te kha lo ni chiah lo a, tun hma te kha chuanin hei an tam huan pal hungna tur te pawhin ropui hi ka sat ve thin a. A tha deuh a kar ami a buk kar ami ka lak chhuah pawh hian harsa miah lo hian ka pawt chhuak zel a. Mau han pawh chhuah ang mai hian ka pawt chhuak ve thei mai thin a. Chumi tum chu kan lo upa ve tawh a, hah pawh ka hah ve lawm. A loh theih lo ang, kum 60 chin tawh chung lama chutiang rawhung kar men pawh dawk pur pur mai chu pa ropui tak chu ni hrim hrim a ni. Pum 50 kha ka zu sat ka zu lei ta kha nia chu tum khatah 30 tum khatah 20 a nia. A keimah chauhin ka zu pawt chhuak vek a. Pui tiah tiah hle mai. A chak pawi chaka pa chak hi chuan chaw te pawhin heh duh tlangpuiah kha chaw te pawhin heh em em mai a. Tin, a hrisel pawhin hrisel ang tawh Pathian zarah. Aw Pathian zarah ni e ka hrisel khawp mai a, heng chak loh te pawh hi ka nei lem lo a. Tum khat erawh chu kum 37 vel ka nih khan thakham ka hre ve tlat mai a. Tah chuan zawng thluak ei than te zawng thluak kan ei a tha khawp mai a kha kha. Thakham nei tawh miah lovin kum 72 thleng taksa rawl pawh hi ka nei lo a maw? Zawng thluak chu chhang ang ai maw? Aw. Eng ang hna pawh hi thawk pawh ni ila Pathian zarah kum 72 ka nih hma zawng ka hman ral zawh hma khan thakham emaw taksa rawl na them thum tih emaw hi ka nei ve lo. Aw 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 chu chu maw? Aw. Zawng thluak chu engzah vel nge i ang? Aaa 12 chu ka ei. Chu vang chu nih chu ka tih a khai. Zawng thluak chu damdawi tha tak a lo ni maw? A hringa ei kha nia a tha a tha chuan ka hre chiang khawp mai. A hringin maw ei a hmin lovin? Aw a hmin na. Chu tum khat ka ei tan dan kan sawi ange aw. Aw. Ka ei hmasak ber chu chu kum 37 ka ni kum a nia. Ka tha hi kham ve deuh tlat mai a ka ram chhuak vak vel hi. E khai. Zawng thuak hi than ti hi ei tha mange aw ka tia chu tih lai chuanin khutah YMA kan khawmawng YMA lui kamah thlawhhma an neih kum a nia. Kan pu te pu mang chhawmna lo mawngah zawng an awm thin an thlawhhma chen chhuak thin a. Kah ka tum a ka kap leh thei lo zu kap ve rawh te pu Krossliana khan min hrilh a, a ka duh bei ve nge chuti a nih chuan ka kah theih tak hlauhin ka ti a, a tukah chuan ka zu kal ta, ka zu dak chauh kha a lo bei thang tawh nen min lo hmu hma khawp an tlan ta, ka tlan khalh ta an kalna tur nia ka rinna ah kham kham tlar zui hi a awm a, chumi kham tlar zui ah chuan ka lo va chan khalh ta. Chuan pakhat a la te hi a rawn phei a, ka lo kap thla ta a, chu chu ka um zui thlan kha nghal a, kawrah a zu tla thla a, ka lu ka zu sat phel phawk a tikhan tui a awm bawk a, Ka ei ta a, ka uak ka uak mai a. A sahring hi ka ei ngai lo a maw? Aw. Ka saka pawh hi a hring hian kan ei ngai lo hrim hrim a, ka chhungte pawh hian sahring te hian duh lem lo avang hian sahring hi kan ei mumal lo a, bawng te, ar leh sial heng vawk te nih loh hi chuan ramsa hring hi kan ei lo hrim hrim a, kan ten hi chhia. Chuti chunga zawng thluak han ei chu a, ka uak ka uak mai ni kei pawh. Amaherawh chu a tulna vang khan tikhan ka ei zo ta a, ka ei zawh vel khan ka kam fai takin ka han thuah sawk sawk a, vanga meizel ka zuk zawh khan kan haw chho tawng ka tia, ka ka chak lawk kha lengkir. Hel ngai kha awm a, tun hma pawn kan hel thin a chutah chuan chho em em mai hi ania. Tichuan a zawng te chu ka pai chho ta, ka chho ta, thakham kha awm tawh lo reng reng a inthleng in maw? E, damdawi tha tak a nei chu chin ve chu chhin tu ni chu. A thawk chak lutuk a maw? A lum laiin ka ei zo vek a, a thawk chak tak a ni a ngeih. Ka ngeih ve, keimah hian ka lo ngeih ve hrim hrim nge nia nga, marawh chu Pu Nguna pawhin a sawi ve tho va, ani pawh an ram chhuahna ah zawng an kap a, ni phei chuan a vaiin a ei lo zawk a, ka tha hi a kham lutuk thin a, zawng kap sela tih ka duh khawp a, chuan ka thiante chuan an han kap ta, a thluak kan han sat phel a, kan han ei hlawm ta, tichuan kan han kal leh chu ka tha kham kha reh nghal a. A ka nuih hi za ka nui ka nui mai a, thianten enga tinge i nuih i nuih min tia a ngawi teh u. Kan zawng thluak ei atang khan hei ka thakham hi awm tawh lo va, a thawk rang lutuk a, chu chu ka nuih za lawm ka ti a tih thu kha sawi nghe nghe maw? A thil chu nangmah pawh lo ni ngei a nih chu kei pawh Ka e atanga dar chan ve pawh tling lova meizial ka zu a ni chauh a maw? Meizial kan zu a, ka zu zo va tikhan a thawk hma ring mai ni. Ka thakham ka awm tawh lo reng reng. Chuta tang chuan thakham lovin ka awm chho a, bakah karah zawng hi ka kap zeuh zeuh a, chu 12 lai ka ei phah ta nghe nghe a. Chutiang chuanin thakham miah lo kum 72 chu ka thleng ta a maw? Chu chu zawng thluak chak dan chu ni ta a. Aw, chuti nih chuan eng nge hei kan han chawl leh rih dawn em ni niang? E, awle awle, i tawn hriat te ngaihnawm thin a, a lawmawm thin e, kan lawm lutuk e. Aw, a hei inkawmna hun te tluang takin kan han nei thei a, signal hi tha chiah lo na, a tawp kan han thleng a lawmawm e. Aw, lawmawm lutuk e.